ole ngai thatu te chibai le ve kule vo in thlenga ka channel te min lo hlut saka ka thon thu chiar in lo ngai thak thina wangin in zawai chunga kalum em a lo langai thachun jom zel turin ka som chewa chuan ka channel a thon thu te hi comment te min lo pek sak tur le min lo like saka min lo share kwal sak le zel turin ka nge nin ka som chewani man lai hian lalram hlatak maya chuan lalfanu mel thatak mai alidai chu a oma naupang te ani lai tangin fairy ten mal somin magic thil ti theina thatak mai an pe a magic mang chuan thil a thunun thein nun na te po a pe theyani chu mai chu alani lawa naupang te ani lai tangin anu le pa te chuan thataka en kolin midang te sha thiam le mangai dan te an sir tira ama chu lal fanuni in mi zong zong te za kai ni ma se ai ngai tlomin midang te sha thiam na anga em a chu ba ka midang te chan pui po a pe hle ani ni khat chu amijik manga mi te ei tur le in tur te alo pek mek la chuan chulai muna local mek Kevin anen chuan anin tong ta a Kevin a chu tlangwar ri thei tak ni ma se angil nein ataima em a lalfanu alidai nen chuan an mi zia a in milin anin ngai na ton ta hle a chutia anin ton ni tang chuan ni tin in komin an lo in po zwal tel tela an pahni chuan thil lemte an zia kin an chei moi do na an ni tin nun chu hlim takin an hmang dun thin ani jum kha chu an lal rama mere theite chelna hmunlo tura an jin chua don chuan lalfanu alidai chuan konglaya pitar pakhat lo tlu chu hmu in a chuan a tolai le chunga chuan a hruai luta chu pitar chu ram hnuaya a chelna in thleng chuan a thla ta ani lalfanu alidai hna chuan chu pitar chuan lom thu a chei mol mola lalfanu hmel tha ingil nei zia hi mi ten an soi kalo she be to thina vo in hian atak nge in katung ta che hi kalom tak zetani ingil nei zia ataka tung tu ka ni ve ang ti hi kalo be se phang ngai mi alawasin chu wangin kahlimin kalom tak zetani ati a lalfanu alidai chuan ole keipo chanpui thei chia kom hi kalom lu tu ka sin lalfanu ka niangin kan lal rama mi puiten ka chanpui na an mamo huna lo chanpui hi ka ti tur ve reng ani lom ti in lim takin alo changa lalfanu alidai ngil nei zia le ajil rungil zia asha chuan chu pitar chu alidai chunga chuan alom em a lungoi mel taka alu chu bunghatin magic ball hi aron phor chuaka lalfanu mel tha nang hian magic thil ti theina danglam tak thil ti chon theina ine ni ti mi ten an soi kalo ria a ichunga hian kalom em awangin magic thil ti theina chidang pek bel le che kadu ni he magic mang hian ramsa de le thlai te biak theina le nun na pek theina le ti dam theina inei don ani ibul vela mi te nun na I chan chuana chat paule ingil nei na wanga iming than na hi alo zual zel don ani ti in lalfanu alidai hna chuan a soita a lalfanu alidai chuan chu thu chu hria da nuam hle mai chuan chu magic chu ka nei thei tak takang mo ti in pitar hna chuan alo soya chu pitar chuan o theite reng mai ma se chu power chu anun theina turin ithisen far khat he magic bola hian I farti rangai don ani chu chu tha em ti in alidai hna chuan a soi le ta a lalfanu alidai chuan chu pitarin a soyanga ti chu lorem ti in a power thar chu anun theina turin shiaw chuan a ko chu a hanvi po tira magic bola chuan athisen chu a han fartira chu vele chuan magic bola tang chuan thil eng makdang lam tak mai lo chuakin chu thil eng chuan ron hwal velin a choi kang ta a chu a thil ti wang chuan
chu Peter chu alung oi hmelin thil engemaw tum anei ni in alang ani chu tianga magic ball chunga athi chena party hnu chuan alidai chuan abul hnaya thlai rawa chuan a magic thar chu a han hmang chin ta a chu vele chuan Peterin alo soilok ang chia khan chu thlai chuan nun na lo nei ngalin alidai hma chuan aron lam ta a chu chuan alidai chu ati hlim em a Peter hna chuan lom thu a soi hnu in anin lampanin akir vele ta ani lalfanu alidai akalyam vele chuan chu Peter chu doi thiam sual taka alo chang ta daya alidai chunga chuan aduanga ati theina turin Peter angin lem achang alo ni a lalfanu alidai hmel thatna le a theina te chu athik em awangin hunrei taka chang to in ti na alo tum reng to thina amai ro chu an chungkwa chuan dan siamin mi te nunna lak sak top chu an rem ti lawa wangin alidai nunna chu alak sak mai theibik si lawa chu wang chuan alidai chu ada bo ngei theina turin ama chuan alidai ati chia theina tur magic alo jir char mai alo ni a alidai laka athil tum ti hlotling tura arwa manna akal tluan chanta ka wang chuan ahlimin nuam ati em a lalfanu alidai chuan ka bum reng ani ti a shedon der si lo athil ti theina thar chu voiza man huna natna serious dak ti dam theilo avei don ani chu chuan rilu natna le lungai na sa tak siam sakin athi pha thwai don ani ti asoin ama chuan ahlim hle ani ama ero chu lalfanu alidai chuan chutianga doi thiam chual takin alaka ruam manna alo siam chu ashiat ve miaw lo wangin ama le kevina chuan chu athil ti theina tharmang chuan anlal rama mi puite chu chanpui an ngai na pianga an chanpui thina ngai thatlauna engma an nei lawani nikha chu lalfanu alidai chuan pangpar khorau ve to chu par thati le tumin athil ti theina chu man a han tuma ma se magdeu main akuta tang chuan mekhu angtak thil dum tak mai hi alo chuak tatlat maya pangpar po chu ama ai ma in alo ro zualin alo chezau ta vek mayani chu chuan alidai chu a thongin a hlau thong em a engthil nge thlengta hi heroes par hi par tir ka tumla in enga tinge alo kan zoklat mai le hetiang tur hi chu anilawa chin mole oile ka kut chu awan na em ve kalupo anahle mai engthil nge thlengta hi kawan she thiam lo tak em ti in ama chuan lungai takin achong mola alu chu na ti takadom vong chungin ni khoshelawin atlu zui ta ani van nei thlak takin lalfanu alidai ni khoshelawa atlulai chu kevinan alo mufu hlau maya lalfanu alidai chu pomin manmo takin lalina atlan ho puya laltenu pa chuan anfanu tidam turin anlal rama doctor thiam ber te chu an kau khoma ma se doctor te chu an beidong ta zel maya lalfanu alidai damlo chanle anat na ti dam theina tur dam doi chu an hu chuak theitlat lo mai ani chu chuan lalfanu chu atilunga in ajil ru ana em a ni tin akhuma chuan nilenga mu in abeidong zwal tel mai poka aum dan chuan anu le pa te po chu atilunga in anni po chu an beidong to hle ani kevina chuan lalfanu alidai chu akhonga in athla thlam ngai reng lawa ni tin mai akhumbula chuan thu in ti hlim dan tur angai tu char mai thina ma se kevina na ahnem na te po chuan lalfanu alidai chu an ti hlim zau chuang lawa abeidong em a kevina hne chuan kevin po na pangpar ti ang chun keini po kan vuain kan la chul ve don ani chuti huna chuan ibula hian kom thei to lawanga midang te po kan chanpui thei to don lawani tuna hian kataksa hi
ani telin achak lo zual tel ani ti ka hria a chu chuan min ti lungai em ani ti in a soita a Kevin a chuan alida khongai takin hetiang hian beidong mai lo ti inui mel kha min hmu tir le ta chi ithidon hleinem chan chwa dan tur chi engti kong po in ka chung zel don ani ti in alo nema alidai chu engma zoi lovin a han tho huaya Kevin a chu rose par pe in amuthil santa ani alidai amuthil vele chuan Kevin a chu alidai nu le pa lalte nu pa hne na akal thuaya an hne na chuan fairy godmotherin alidai chu ati dam thei abe chei thu soin ama jong tur chuan kal atum thu a soita a akal ma chuan lalte nu pa hne na chuan an ro chuan chu thata kalo enkol turin angena achan chu ro chuana rose pang party chunga chuan alidai chuan arinna anghat le ni ti asiat wangani lalfanu alidai chuan an huan chunga a rose pang party chu an chuai ne chuan ama po chu athive mai tur anga ain ngaya chumi wang chuan Kevin a chuan akal bo hlanin rose party chuan enkol tu an lo nei lowanga an lo chuai mayang ti a hlau em a lal chuan Kevin a hne na chuan rose party chu alo kirle ma chu lo enkol sak tu tur mi alo roi tur thu ashila ti chuan Kevin a chu ngai thatakin akal chuak ta ani amai ro chu Kevin a thil tumle a thil ti tur chu doi thiam chual tak mai chuan a magic ball mangin alo shevele tlat maya chu wangin Kevin a kong chu lo dal tumin akal konga chuan harsat na tam tak alo chiam saksa veka Kevin a chuan chung thil te chu paltlang tumin a thei top chhuwa ma chi a hlo cham zel mai ani amai ro chu tianga din hun harsa le kher taka umlai chuan ama a alidai nen an lo trampui photo thin sawa te chuan ama chu an ron trampui let ve ta a an jinga chuan fairy godmother po chu alo tel ve boka fairy godmother a hmu chuan Kevin a chu a hlim em a abula chuan kal ngal thuain alidai chunga thil thleng zong te chu a hril tap veka alidai chu trampui turin angen ta ani fairy godmother chuan Kevin a hne na chuan ole ikuta rose parken kha alidai ta ni tiru min lo pete khata tang khan alidai dam lo chan le dark magic lo om chan chu hriat kalo tum don ani ati a Kevin a chuan ole tereng mai ti pa in rose par chu alo pe ngala fairy godmother chuan rose par chu kengin a magic chu a han mang dona ma se doi thiam no magic chu a chak em awangin a magic chu alo hnot kir zel maya ama ero chu rose par atanga thil ri a han sha chuan be zeina nein hlim takin anui ta varvara alidai chunga an chia hi chople chilin hlip ngal theilo ma ila chanpui dan tur chu ma she thawani alidai hi theina danglam tak pangpar te le manruwa te ti che theile tinung thein alo pianga tuna hian alidai alo dam thatle theina turom chun chu amange hian anunna ta na be sena neya abelet angai donani hei hi magic pen ani a alida in adam le be sena tura rinna ane thenan he thil hian atan puyang che ti in Kevin a hne na chuan asoi le ta a Kevin a chuan fairy godmotherin magic pen a pek chu ala a hne na chuan lom thu asoi nu in lal in lampan chuan akir le ta ani fairy godmother le sawaten Kevin a anlo chan chua wanga ajwa manna achia ta ka wang chuan doi thiam lo chu athin rim em a ma se beidon chan chu atung chuang reng lawani Kevin a lal in lampana man mo taka tlan holai chuan kalkonga chuan ruana sa takin asur buana ma se Kevin a chu ahman mo em awangin achol du chuang lawa
a topa chuan lal in chu a thleng ta a kwan chunga rose par te chu avaiin an lo vai zo lek to a rose par pakhat te chau chu a lo par vul to ani chuan Kevin a chu a ti hlau thong em a man mo takin alidai pindana chuan atlan lu thwaya hlau thong tak chungin alidai mu hilai chu a han ko ngal vata alidai chu chaw tak chunga lo mengin ilo kir le ta mo Kevin alo ti a amutna bul tuk vera tang chuan huan chung lam chu a han thlira ente Kevin rose par te chu an vai zo chep to ni chu zan ina hian ruwa hi asur renga ni chuan naktu ka chuan rose chu avaiin an vai vek to don ani chumi omzia chu kepo hian khovel hi ka chwa san chep to ti na ni chu ka thi chep to Kevin ka kalsan don che ni ti in lungai takle beidong tak chung hian a soita a Kevin a chuan nilove alida khongai takin chutiang zong ringot chuan ngai twa to lo ti keima ba ka ijam mi puite le thil nu zong te hian ilo tha chwa le hun hi nga khlel takin kan lo thlir rengani chuwangin khongai takin a eng zong in thil ngai twa sham tuang che ti in alidai hena chuan alo soi vele a ama ero chu Kevin an a fuina te chuan alidai ru chu tlemte chuan han khoi danglam ve deu ma sela ala tok zo chuang lo ni in alanga adat na wanga abeidon wang chuan lung che takin Kevin a ma chuan a chable ta zoi mayani alidai omdan chuan Kevin a chu atilungai in ani po chu ajiru ana em to a alidai tan chuan a theito phan chua thin ma sela changkai na nei lo anga in nga in abeidong le ani chumi jana chuan Kevin a chuan alidai chu ho san du lovin ambutna khombula chuan a thu ve renga a chautong khong to awang chuan alo muthu leka chuti la chuan chekla thom ring tak mai chuan arun ti har zuka alidai ve thung chu tui takamu hilin mangchia amang mek ni in alanga Kevin a chu hlau thong tak le zam tak chung hian tukvera chuan a han dak chuaka rose par chuai mek te chu a han thlira chuti la chuan fairy godmother-in magic pen a pe kha aip te tang chuan arun kang chuaka Kevin a man chu du ni om tak hian Kevin a kota chuan arun om taringot maya chu Kevin a chuan makati in chu pen chu lo man tangkai atum ta ni ti chuan alida in dam le tura phurna le beise na thar anei thei beise in alidai tukver banga chuan rose par lem moi takin a han zia ka rose par lem a han zia zo vele chuan makdeu mai in rose par lem a zia chu alo eng chuaka pangpar tak taka lo changin chu zan thim le khodur tak chu ron ti kyangin jing ni eng moi tak mai aron chua pui ta ani chuti lai tak chuan lalfanu alidai tui taka mu hilpo chu aron har chuak ve ta hlol maya an huan chunga rose la parvul om chun chu alo la par reng mai ani ti aron hu chuan mak ati a Kevin a hne na chuan Kevin ente ruwa tam tak asur nuwa pu so rose par so alo la par reng thian ni su so tiang adam chuak tur chun a be na sangot nge yang le ti in a soita a Kevin a chuan ni e alida adikalum so rose par so chuan be se na nung le tumru na anei tlata wangin alo dam kho chuak thei ta ni nangpo hian be se na chete talpo inei le ni chuan chutiang thau chuan itive thiania ti in alidai chu a han fuile ta a alidai chuan ani te take ani ang pang party takte po in har satna paltang tura tumru na ane ni chuan keipo hian he ka chunga natna le har satna lo thleng hi kapal tang thei mang tuna chuan kabeidon na le kalungai na te hi in hne tir lovin malam kapan to do na ni ti in asoi ve ta a amutna khuma tang chuan thau chuakin a han in ti har vela chutianga huai sen na le be se na thar alo nei le tak nu chuan alidai chu alo dam chakin alo chak sot a hun rei tak nuwa
Kevin anen chuan an huana Rose bar omna te chuan kal dun le in lim takin an ti dun le theita ani alida in apang par huana Magic Rose a han khoi ve le chuan magdeu mai in Magic Rose chu alo eng chuaka chu ve le chuan Rose bar dang chuai vek to hnu te po chu choble chilin an lo par vul le ta vek maya chu alidai chuan makati in a hlim ta em a Kevin a hnena chuan Kevin en mate engtin nge hetiang hi ani theile he Rose bar hian magic thil ti theina nei ti na emni ti in makti takin azota Kevin a chuan fairy godmother-in magic pena pe kha run phor chuakin alidai chu a han entira he magic pen thil makti hi ani nge yang ti in asoita a Kevin a chuan alidai hnena chuan natna khoma amu chunga har satna tam tak alo paltlang thu le fairy godmother atana alo hmu thu te chu asoita veka Asia lawa chu tiang thil chu alo ti wang le alaka je pa wang chuan ngai dam adil ngal boka alidai chuan nilawe Kevin enga nge in thiam lo du ni katan hian thil ro pui tak min ti sak zo ka ni hi heng thil zong ka paltlang hnu hian a eng zong a thil thlir poimo zia le thil reng a thalo zong ngai tu atla thin hi apoin a thalo hle ni ti ka hre chuak to ni katana in pumpek na wang hian kalom lu tu kania o ti in Kevin a hnena chuan lom thu a soita mol mai ani ti chuan atana thil tam tak alo ti sakawang chuan alidai chuan hlim takin Kevin a chu akwa ta vonga anu le pa te po chuan hlim takin an lo thlir renga Kevin an fanu a hmangai na wanga atana thil ti zong te chuan an ril ru a hne em a an fanu tan chuan Kevin a chu pasal thaber ani don ani ti an ria a chu wang chuan an pahni chuan lalina chuan an ne na ro pui takin an buat sai sakta a ti chuan Kevin ale lalfanu alidai chu nupa in hmangai thiam tak ni in an tam chung hun chu hlim takin an hmang dun ta ani